AMA official channel atangin sibai ve kule subscribe button kha min lo theng hil sak lo ula tin like te comment te in laka kan be se ri ti kha min lo riat sak don ya Pasaltha HRANGKUNGA bung somle pakwana Ziaktu arti Hauzel achiartu Edrialapa punte songtlang kholampo an thlo malam anin chingfel ve to viawa an lalfa paro nunala monga holang set mai ani to bok ne lalle upatha hu chuan kandin mun han thlir hian ral nor theidin huna kanding ri love anti po chuan an khap zo me lo chu ni e a koi tele tlangwal dang a khom dol maya tlangwal somnga rol zet a khom ta kha chuan lalle upate po chuan an hnial ngam ta biak chi lova a so sang anain a koi tene ngat phei chuan lalfa pa po nilong ma se an kho hian tu man an do dal ngam view om love ti tur ani sanak lain lalfa pa alo ni le zel bok nen an khoi zong a chok boy ne kher mai an ni ho po chu ral nor tur chuan phone pui an ermup mup tamai tlangwal then khat te phei chu an mani ngei poin kal an chak ve sim sim boka arong nuna koi te hian khodang an kai poin nula emo minu emo poni se andu zong chu andu du an mut pui mi mai zel ti te an hriatin an chak sakhai alo ni ve bok ne tun truma po hian salata nula hon an tum rilu theu mai chu tianga nun rong na ru nen chuan an phuru viau le ngala phone pui er po an phurin an bengor sau sau viau reng ani HRANGKUNGA ten tuk thuan an bar zo chuan an hanin siam thuai thoya HRANGKUNGA chuan kan tumpang chale a fing hle ti chu a hriat mai e kan rim chu a hre thei ani ngat mai chu wang chuan vo in chu ti dan kan thlakang tlang sam na kan zong khomanga kanin chul vak don nia an ti chuan deng le wana chu an lo hoi phok ei mai awa han mak don ve ti in an nui then tha reng maya chuta an buk bul vel tang chuan tlang sam na an mu thei ang chu anan ban khom ngala HRANGKUNGA hi afiam thuni an rin deuh wangin an mel le zak zak thin ma se HRANGKUNGA ber chu ati tak melin ama tak chuan a zong taima a tang bok ve nen an ni pani po chuan ngai tha tak chuan an zong ve ta zela an kalkonga te po chuan an vai phei pa zel boka an sam mi porla khop chuan anak tamai reng ani an chan hun an thlen chuan chhuna thleng trep to a HRANGKUNGA chuan hei kho po ala ma de bok nen chofun te hi fak ngal photila chumit nulama chuan kan chang tran to don ni o a han ti chuan a thian te pani po chuan lui te lam chu an pan ve ta ngala man mo lu tuk lo chuan cho chhun chu an fak ta ngala anan thut mon deuh nu chuan ni po herboy to mai HRANGKUNGA chuan an tlang sam na chu a han nuai soma a in chul ta bor bor mai denga le wana po chuan an mu chuan tlang sam na chu banin an in chul ve ta boka HRANGKUNGA chuan ne deuh ta khan in chul teu o a han ti chuan an ni pani po chu an in chul war kher mai ti chuan an thang te do thewa chuan an lon ta ngala ngoi reng le che hau lo chuan an thu tangar ngar mai khwa po atlai ta viau maya ni po kola aliam don sor to tia chuan an si chan lai chu HRANGKUNGA chuan abi uluk hle renga a thom le ama po an mu le hria thau lo chuan si kamzola chuan tumpang chal em mai a ki chuara chuan ba ka loi hut nge yang ti mai tu le a ki kwal eng pop mai kwal nal em mai chu alo ding thim muk mai ama alen wang chuan a ki te chu alang chi gret nge a abul nai vel te chu a thir vo reng mai si tui po chu adot mai lova rei fe nu a chuan si tui chu adot tran ta a chu vele HRANGKUNGA chu hanin siam ramin asilai thundling el ol tak mai chuan chu salian em mai chu atin ta wang mai a beng chil saka ka tum chuan a han tin ta wang a
chuta le chulai ngo pui re rui mai le tu mai na an tlo po zen zen ngai lo chu ram ngo dur pui mai khok rum khop chuan a silai chu a han met puak ta zoi maya tumpang chal mek po chu si tuya chuan a bok ta rup mai le denga le wana khan an long mu mai lova HRANGKUNGA silai a po thok nu khan an mu ve ta chi mai ma se han thin rup ma se atuara fein han ding chuak le a meng sen rum mai bok nen chu tumpang chal chu anel om lo kher mai ma se lu hai ti riat tak mai chuan a vir deuh chuai chuaya a pai khut boka HRANGKUNGA chuan a silai chu a lo thun khat le mol boka denga le vana po chuan an thalngul chu kul popin an lo ka ve mol boka pai khut chunga si chu chhuwa sanin aram noilam apan chura akal lai chu HRANGKUNGA chuan a han tin le wanga chuta a zak do tak mai chuan a han kap le dop mai chuta mek chuan chutiang khopa salian le ro pui po chuan chutiang em ngen mu chu tuar zo bi khek lo le hre tak chung chuan a sir zong chuan a tlu ve ta roi mai denga le vanap te po chu an thang te do tang chuan rang takin an ron chuk ve to a HRANGKUNGA ero tumpang chal bul alo thleng le der to mai a chem pui chu phor chuakin a kai za tha alo chat fel der to a ke te chu a leng vot mai ma se han tho chuak le chi zia zang ani to lo amit meng reng atang po chuan thi a sual mek te chu hai thei rol ani hau lo amit po a khap to lova chuta HRANGKUNGA chuan a silai chuan zen chu a han thun le mola denga le wana te lo thlen nu chuan tumpang chal ngai mai chunga chuangin lado a han cham ta lia maya a silai chuan a nu kharnan ring mang khen chuan a han ka pok dur maya wana le denga chu an lo kuk roi mai an van lim te lul mai em an thian pa hi an thi khau lova an lom pui tak zet ani hetiang ang salian le ro pui hi chu HRANGKUNGA te ang bibik tan lo chuan han ka thei chi zia zang ani lo ti po an the chiang hle ani tun tuma po hian HRANGKUNGA finna chu atak ngein an mu chiang le pekhle ani alian na samai si nen an han soitlanga an ni pathum tan chuan a za ve tak ngel po re po in an phur zo don lo ti po a chiang sa reng mai an han soitla nu chuan HRANGKUNGA chuan eng po ni sela hei khuala alo tlai lam to bok nen kan pathum hian kan thei angin chan photila kan re panga ngak tuk lama atu emober kholama kan kalmai donia han ti chuan anni pani po chuan chu rot na chu an lo pom tlang hle maya ti chuan chu salian tak mai chu an han chan tang hala re fe mai an be nu chuan khuwa po thim chiang to hle a mei chher ne chuan leng len hun vela chuan an chan zo ve ta sama zamriate bar ve photin sa po chu an han rep le ngat mai thing from den sarep na tur boy pui nen an thlei war chiang kher tamai khuwa lo war mek chuan HRANGKUNGA chuan khuwa chuan keima han kal nge han ti chuan a thian te pani chuan an lo phal lo na sakher mai denga chuan keima ka kal do na ti tla wang chuan tuk chuan po bar ta lo chuan khowar tir chuan a chuak ta hala wana le HRANGKUNGA chuan an sarep chu an lo bil ve char thunga denga po man mole phur taka kal ani boka khuwa po ain pal thleng rang hle mai chonhulam nauri ram hun vela chuan khuwa thleng der maya chuta HRANGKUNGA te na chuan lut ngalin pumpmar lut an hena chuan HRANGKUNGA tumpang chal ka chung chang te chu a han thil ngal thoya pumpmar lut chu in ngai to luk fein an ngoi de wang renga chuta rondak chokin denga ngai tuana akal thui kher tamai a ma se thil hi a tha thei ang berin kalpuila a thaber mai ome engponi se kapakola te han thil phote khai kariru alom wange ngai tuana kamang uluk thei me ulo a han ti chuan denga po chu rang takin akal tangala relo te a chuan pukola ne chuan
an ron lang le thoya chuta pumha lu ta chuan kapakol hei kan van nei na ai te reng ga ni doni HRANGKUNGAN tumpang chal aka vekhia mai ani ome denga lam kalin denga hi lam kalin alo kalani oma engtiaro han nei chinga ni don ngai a han ti chuan pukola chuan ni e chu tianga saro puite han kap te tupa ka nei chu kalom tak mek mewani ni e kan lal le upate han kam tho chu thil ni dan tur chu ani te mek mai ma se I thin lung ruk ta kha chuan tun mathil alo lang chuak nge yang ti po ka the thiam alom ma se ke ni tan chuan han khin le dol ani lo kha chu wang chuan in pha niam the sham la thil ni dan turang chuan kalpui theila athaber chuan ka hria e katupa he ani ho hian anel phak ani lo zia alo la lang zelang ti ka be se tlatani an ti ta ka chuan pumhmar lu ta po chuan ole ani nang kan pa berin thai ti chuan a thamaya kan naw te ho po kha ronin siam chuak rang sela thange kein kan lalpa hnen chu kalo han thlen don ya han ti chuan pukola po chu rang takin a hole ta thoya denga po anilama chuan a ho ve ta ngal boka denga rol chon lalin chu pumhmar lu ta chuan a pan ve ta a lalin a han loi chuan upa ho po an lo lakim hle a e khai pumhmar lu tan reng chuan a engeni ta lo thu ro khai ti ilal pa chuan lo be thoi thoya pumhmar lu ta po chuan tun ma zong ang to lo viau chuan a hra ve viau mai ma se a thin lung chung ril chu ala dam zan thei chuang lova ma se engma tilang bik chuang lo chuan ni e khai in thukal lai karon pot chat mai om mange ka ti a han ti chuan lalpa chuan eng thupui ma kan soi san love ti phungleng kan sep mai mai ni e I thuron pai pon chu min han the sakla mole a han ti chuan pumha lu ta chuan ni e lalpa kafapa HRANGKUNGAN sai sirama tumpang chal akap ani oma a thian pa denga lam kala aron tangin aron thlen chawani e engti han ti chi ngani don le han ti chuan lal le upa ho chu an hoi phok hlom kher mai lalpa chuan ba deu no hian tumpang chala chu sai sirama mo avaro pui ve chu tiang ang saro pui chuan ka khoi ala de ngai ho hle nem avalom om ve upa te u engtin nge niang le a han ti chuan upa ho po chuan HRANGKUNGA zet thi zong adang lam khop mai ti in an lo fak ve hlom boka chung an thu zong zong chu lal fanu po chuan arukin lo hrevekin aruk tak chuan alo lom veng venga HRANGKUNGA muhlan angak lel to kher mai chuta upa ho chuan lalpa a thei angarangin tlangwal rolte saphur turin chuanghal se awa thamai omve anan ti ta kha chuan lalpa chuan tlanga pa chu tirin tlang an thot anghal thoya relo te a chuan tlangwal rolte chu lalmuala chuan ron pung khomin kalngal mai thei tur chuan anin pe ngal diam lova ma se chung ho zinga chuan man kunga le alfa pa ta thian ho chu an tel ve hau lo ti chuan lalpa chuan chung tlangwal chu thilom zia a hril chian nu chuan denga chu zui mai tur chuan a hril nu chuan tlangwal somthum rol te meu chu aram lam pan chuan an liam tangal rui mai khotlai lam ani to wang chuan kongkama mau ro te chu anan langal zel boka mei cheran siam hal zung zunga khwa athim huna chit mai thei tur chuan an puta far hlom mai an kal chak tlang boka khothim ma po chuan an thleng tui man to hle a HRANGKUNGA te po chuan an sarep chu an vil vat reng mai zan lai vela chuan an chakra hla fe a mei cher ron eng thlia chu an mu thei ta a wana chuan be se ain anon thleng ma viu mai a han ti chuan HRANGKUNGA po chuan ani khimole an ron man mo le ani don khi a han ti chuan rewak lawa chuan an lo thleng tanghal mai renga HRANGKUNGA te pani sarep lai po chu an ron thlen vele chuan an ti puinghal zung zunga a thenen tumpang chalu chu an lo bial lai boka ro pui an ti hlom kher mai
aki kara te chuan an thuvel chin lai boka an lim tlang kher mai ti chuan an riana buk te chu an zar deuh nok a ma se mut mu to ngai na vak po a om lem lo sarep chu an vil tai war ani deuh ber ome jinglam kho en ti ratang chuan a thenin an sarep phutna tur bom rang nang an langhala bom rang te chu an ta ngal zung boka tuk chuan an pe mek chuan bom rang po an lo ta zo to hian hlom mai ti chuan tuk chuan an bar kham chuan an sarep chu bom rang a chuan remin kholam pan chuan anin chhir chuak tanghal thuaya mi som thum chuang lai an ni boka rit lutuk lo chuan anin thei sem dial hloma kalpo an kal chak hle mai chonhulam chung rol e rong bol hun meu chuan kot chua an thleng ta hiala kot chua lung dua chuan an chol hadam te in chuta HRANGKUNGA chuan tumpang chal lado nge mai chuan khua chu a han thom ta lia mai zong khot chunga om te po chuan chu tiang lado chu an hrengai hau lova an beng a ver hlom kher mai chuta lado a cham zo nu chuan silai chu khot chung khok rum khop chuan an han lon ul maya no pang ho la chu salu zon chuan an ri hul to mai chumi zo chuan khot chung lu tur chuan an pen chuak le ta hloma pumma lu te khot kaya chuan tumpang lu ro pui tak mai chu an hung ta ruang mai mi pui te chuan an en luya salu lom tur la chuan zubel an ron pulut sup mai bok ne nula ho la chuan tlangwal sapur ho chu zufang an tul bor hloma tlangwal ho la chuan duam an ti tlang kher mai chuti lai chuan lal fanu po chu zufang chu fen thira choi chung chuan kongka aron luta HRANGKUNGA chu kom chalama chuan a thian te nei chuan an thua chulam chu rang takin lal fanu chuan ron pan phein HRANGKUNGA chu nui var pa chuan kan Pasaltha chu a chol hal kalodom ve nge ti pa chuan a han tula HRANGKUNGA po chuan khaimo kan lal fanu zufang meu zong a thlum tuin aro nui var chung chuan alo ti let ve boka HRANGKUNGA tumpang chal ka meu chuan khua a kha chiang kher mai intin sa sang chuan a deng kim veka lom lo fa reng anam lo hialang ti tur ani amai ro chu ti lai chuan HRANGKUNGA thil ti ani shima lom thei mi lo engamo zat anom ve tho boka chung ho fui portu chu man kunga bok chu ani kan kho chul chuak dik tak po ni hlei lovin hetia milun ho minon noi chheta mai hi kan thang tom hle ani aza po za thla khop mai engkim maya ain tilar thiamin kan lalle upa ho ane thiam ema tlangwal dangten kan ti thei vereng po HRANGKUNGA an ti tak zel hi ti in tlangwal dang ho chu zol boka po chuan a chau chuak thiam hle a an ni pem tharkara zol buk po loidu hau lo le ngal keini kho hi min tham lo tak zeta nei ti in tlangwal rual chu adoi ne ngian mai ani taka HRANGKUNGA te zol buk kai lo chan la hi hretu an tam lo hle a HRANGKUNGA te la chuan an soidu der bok lo nen man kunga hi rin ngai na an hre hau lo mai boka ni e tlangwala pumpa zol buk kai mi lo mai chu makpo an ti kher reng ani khotlang in rel bol na le thilpoi mo engkim anin shil na le anin shil shiat na te walu paten anjil haw na mun ber an kai ve haw lo chu mitam tak chuan an thiam thei der lo reng ani chu thil chu rem changa la in kanin khwa kher na mun le ayo pate zana kanin zirti na mun ber po an kai du lo ni chuan engangin nge keini khwa hi min mu niam ti cholang chiang hle ani thua soi angai lova an thilt in atilang chiang viawani a han ti chuan an lo buk chil clear an thin lung tak po chu an he viawin alang hial reng ani HRANGKUNGA te thian ho po tumpang chal meu an han phetlo ta hial mai zong ram nuai lam po nuam an ti in an ngam pale zol sawa ram chua po an phur le zol to kher mai ma se HRANGKUNGA ber chuan chu tianga wanga zong chang ang maya ba chhot lut tut mai chu thil moi po ni in a hre chi lova a khat moi tok bakin a chuak chuang lo a thian te pahnih chu
silai akan tir deuh reng zoka denga le wana tan la hun tha lo ni ve bok nen sa po an lak tam pha veng yen mai HRANGKUNGA zong a thian tan chuan thian tha tak zong ani chiang e wana me poin sa jok te aka ve ta hel renga chu chuan HRANGKUNGA po tilom kher mai ama ka ai main alom zok helome ti mai turin alom pui thiama chutia bu tu olen hun rei lote an man po an chor tangkai hle ani an thom malam po ngai ven a hun le ta hel mai chongtlang lal fapa ro nu le akoi mi samadon lai mai chu an phun pui er po anin pe ta viau maya zan lama in mukhomin an lal le upaten rem ti lo viau ma se lal fapa lung lian chu tu man dang chat ngam hek lo le atu ka chuan chuak mai tur chuan anin bo se tamuk mopa an han se pro tu zol chang phei chuan nula khoi wa loi le trang nem te chuan an chil thli ati far lo chau zong ani e hundanga reng po ro nun hawa an che chua to na chuan nula emo minu emo an lo changai lo wangin tunangat phei chuan ro nun a point a koi te ti phurnan po an chet na dan tur po achak chuak hel renga chu wang chuan an phu a phur po an phur zolin chutiang khotlem te le ngal phei chu an paldar vek ton ti in resa ani boka phurna men lo takin an phur hlomani atuk khuwa lo war chuan jing taka che chuak ngalin khan thuam khuwa chu thlen thoi tum chuan an che chuak phur ngai mai ti chuan ral thuam fam kim den chak tak chuan malam pan chuan anin ji koi ta ngwa HRANGKUNGA naw thuam kunga thing toy putura chomlam kal chuan an khodai nai loka ral thuam keng mi ngama zat chu rin lo tak chuan awa kwal na ma chuan awa muta lau maya awan nei siamin ani chu an lo man lo lawa thuam kunga chuan an chetla vel chu alo bi zui kheu mai bok nen rei fe mai abi zui nu chuan kholam pan chuan thom nei hau lo le pim khur tak chuan a hota thoya in a thlen meu chuan zanria bara hunder to mai anu chuan thuam te ilo vo ho har ve eng mala chu iron honder mai bok si lo le ngal nen eng ti ziang ani tangai alo ti ngal thoi thoya ma se thuam kunga chuan nia ka man mo talangin kawa korit e ka lo male eng ma kharon pu pe talo ni kha khonga ka pa le ka u hi a han ti zom zata anu chuan an leng an lo ho lo ni pe khamole lo ho to sela zanria bar po hun to te lu nen ati lai mek chuan an ni pani chu an ron thom lut ve ngala ti chuan choi te siam halin an bar zui ta hal mol mola thuam kunga chuan kapa chonhulam ka wak chok chuan kan khodai lo ka ral thuam keng mi ngama zat mai ka muwa kan khoi an bi thani ngai ka ria rei fe mai ka bi zui nu chuan ram noi lam panin an liam le ta ni kha han ti chuan apa le HRANGKUNGA chuan an lo in hau mai apa chuan thuam te chu eng za chiam on yang a han ti chuan HRANGKUNGA chuan mi som panga vel chu an nge yang an fim phurin thom po an chualo khop mai ke po ka che sual trep zong ni e ma de lek lo ila chuan min man nge yang a han ti chuan HRANGKUNGA chuan kapa chongtlang lam ani thei mai ngem a han ti chuan apa po chuan chu po chu thil ne thei ani viau mai eng po ni sela lal nen ka han thlen thoi nge nang ni po lo in ral ring phot mai teu a han ti chuan an choi po an kham hal thoya an man rote en felin an thei ang chuan an lo in bo se ve hal thoya HRANGKUNGA chuan ti khan thuam te kanu khalo pui ta la ka thian te ka va thot ve va tangat in wana te in lam chu pan ngal thoya wana te in a va thlen chuan an zan ria bar zo hlem chu an lo la boi ve lai laya wana chu han hui sangin pon lama chuan thilom dan chu a hril ta zung zunga wana po chu in chua san lo chuan a chung te ven him tum ran chuan a man ro te in chhap ngalin thom ngai chang ran chuan a ta khar maya HRANGKUNGA po chu an ni lama chuan rang takin a hole ngal thoya a chung te veng him ngai tur chuan
atang ro treu mai rei deuh lek nuwa chuan apa po chulo ho ve in taite kan la le upa te chuan eng po ni se kan ral ven buka ral veng in da ngali se tlangwa ro le Pasaltha ho po che chuak mai thei turin in ralin vek ni ro se an ti ni chu a han ti chuan HRANGKUNGA chuan kapa thuam te nan hian kanu hi lo veng hi mang chu o ke chu minon ngai to hau suang chu tin apa in a chan ve ma chuan pon lama chuan apu chuak ta hala thuam kunga soina lam kha vim kur em chuan thom dim takin apan ta hala dai ngai te ni wang chuan chulai mun chu thlengrang hle mai a han bi chian chuan tu ma amu hau lo chu wang chuan thuam kunga soyang khan an le te na lama chuan thom chua hau lo chuan akal ta zar zara mi bik anina zan lama po amit afim bik riau wang chuan thim thama po thil amu thei bik tlata chu chu mang tangkain ram nuai po chuan kal abala hau lova chutia akal zel lai chuan apia khuwa tanga lang theilo ruama chuan meipui alo al lo mai chulam chu thom dim takin apan ngal thoya awa nai chilta kha chuan an mani po amu chiang theita meipui enga chuan an ti tengai thlain chutiang zo zai chu engtia helaya an tom tak reng chu ni mo ti in a han bi chian deuh chuan chongtlang lal fapa ro hnu na ngai kha amu chiang ta alorin ang chian ni in angai ta mi mai chuta an tong chu ngai thla chiang in zanre khon ma sa hun vera be an tum thu te chu ro hnu na chuan a soi long longa chuta HRANGKUNGA chuan eng poni se chung ho thil tum chu lo nen thlen thoi chu thaberin a hria ti chuan chak takin kholam pan chuan aliam li ngal thoya reivak lova chuan khua po adai lu ta thoi mai lalin lam chu rang taka panding ngalin loilu a handil chuan anni po chuan rang takin an lo chhon ngal thoya HRANGKUNGA na thil mule hriat a han soi chuan lal le upa ho chu an phok kher hlom mai chuta lalpa chuan HRANGKUNG chutiang ani chuan engtia in bot senge thairin a han ti chuan HRANGKUNGA chuan lalpa ke chuan engma ka re thiam ve lo na in ka ngai ve dan mai mai a chuan tlangwal somni vel chuan an nunglama tanga be mai thei turin lo che hwal a that karing kan kho hung na po tlangwal rol ngoi renga nimka le arem changa pianga lo bi ruk ne boxela anin ka vele an nunglama tangin an lo be ve ngal bok nga chutianga ruang chai che kan thak nga ni chuan an tumang chuan an che thei bi khau lawang a han ti chuan lalle upa te po chuan a that viau don tak chumale walupa chutiang tur chuan ro manda lo siam halwat mai te a han ti chuan an mani ho tu a chuan hei HRANGKUNGA hi om ngal boxela a han ti chuan walupa po chu an thurel te zolbuk thlen tur chuan a chuak ve ta ngal boka HRANGKUNGA nungzui tur mi somni bor chu lalmola chuan rang takin an ron chuak ngal thuaya HRANGKUNGA ho chuan khodai ram chu thom dim takle man mo tak chuan an pan ta ngala tlangwal dang lo om zong te chu an kul siam na bu ngai chuan che chuak mai thei tur chuan nimbuk le arem changa piang phen chuan an tom ta thup mai an ral rel hi mei chere nu naw te hriat lo tur chuan aruk theiang ber chuan an kalpui ve boka anin pe ta thup mai HRANGKUNGA te ho chuan an mani ron tu te chu bi thazelin zan lai pil theta chuan an ni ho po chuan kholam chu an ron nai ta hriau hlama chuta HRANGKUNGA chuan nunglam nai te a chuan ron nai ve ngalin an thu soi po re chiang thei hle tamai rong nunan a hote fui phurnan kan hne vele nulalama chuan in la truan don khop mai a mel tha in va thing donia a han ti chuan an thina khei kher maya ma se HRANGKUNGA thal thla ma chuan tu man thal thla lo tura an ti tata wang chuan anin sum tang hloma ole kha zong kha tun tumatana Pasaltha HRANGKUNGA bung som le pakwana
kan ron da thei te chu ani le ta e